Oh, hello. E, ka pu hei Rama Chhangte YouTube channel lam atangin ania maw? E, heo. E, khai, inkawm ka van chak ve aw. E, khai. Enga, eng kawngah nge kan inkawm ang le? E, i tawn hriat kawng hrang hrang ngaihnawm tur leh ṭhangthar te tana hlu tur kha tam hmel tlat mai a. E khai e. Kei Chutiang. Zopa tak mai ka ni khatiang ngaihnawm ti leh ngai hlu chi ka ni a. A ni maw? Aw, han inkawm te rem chuan han inkawm mai te pawh nghal te pawh va chak awm ve. E, eng eng lam nge ni ang? E, a tun hma Freedom Fighter kan ti dawn em mi? Kha an ṭan lai te leh a thil mak deuh deuh te pawh i tawngin ka ring a, thih thiap chungchang te pawh hi i hriain ka ring ringawt a, thih thiap. E, thih thiap hi ni e ka hria. Chang te. Na a ka hre thui san lutuk lem lo vang a. Aw, a hriat chin chin te pawh kha kan inzawt tur a ngai la. Tichuan, a lawm awm e. Ani han inkawm mai chu ka duh deuh mai nghal mai a, ka phur riau mai a. Engpawh ni sela, Ailawng kha i khaw chhuahna a ni em? Aw ni e, ka khaw chhuahna ni e. Aw, Ailawng i khaw chhuahna a nih chuan Ailawng tih nge Ailawng tih tur nge nia khalaiah khan Ailawng. Ailawng tih khan in ka hria aw a dik a, chu chu enge an phuah chhan ni ta le? E, Ailawng han tih hi Tuna kan awmna tak Ailawng hi hmanlai chuan Reiek khua a nia. Mahse Reiek kha tuna Reiek awmna thlangah sawn an insawn phei a. Zuk bual an ti a. Aw. Chumi an insawn phei chuan Ailawng hi Reiek a kha a ruak ta a ni. Tichuan, sawtah kan piah sawn hemi Reiek tlang zawm hi Ailawng tlang a awm a ni. Aw. Chumi Ailawng tlang ah chuan Hualngo te, Thahdo te leh hnam chi hrang hrang kha an awm a ni. Kha mite kha Ailawng an ni mai lova, tun hma an awmna chin ang turah khan an ngai a, lui dungah te khan sangha te kha awm mai turin an ngai a. An han fan vel khan lui dung a sangha man tura an han zawm te khan chak ai ngat mai kha a awm thin a. Ailawng, Ailawng. Ailawng a awm si an ti a ni. E. Tichuan, chu mite ho chu tuna Ailawng awmna ah hian an lo pem phei ta a ni. Chu Ailawng a awm si an tih Ailawng chak ai ngat mai a awm a nih hi an han tihna kha a nia. A va bengvar thlak teh reng em. Tichuan, anni pawh chu an pem chhuak leh ta a. Mahse, Ailawng sawlai an awmna kha helai Ailawng tuna Ailawngah hian a hming kha rawn chhawm phei ta a ni. Chu tun thleng hian a pu hlen ta a ni. Aw. A va han bengvar thlak e. A nih leh a rei ek a tak te pawh chu hei a lar si a rei ek te pawh hi Ailawng te pawh a lar a. A rei ek a tak kha an phuah chhan ni awm a sawi hi a awm ve thluah in ka hria. A eng kha nge dik ber awm ang le? Hei hi ni e sawi dan hi a in ang vak lo va tin a rei ek hi si lampang hi chu ti takin A mimal tak chuan ka chhui lem lo a kei. A hmanlai thu deuh hlek a. Ni e. Reiek tlangah khian thian ho kal An daikal erei kha a erei ta lutuk a, chumi hming chawi chu ni tih ang te. Aw. A nitna takah chuan tun hma chuan tunan awmna sawh zuk bual a nia. Umm. Tunah pawh an hla thenkhatah chuan zuk khawpui tih te pawh a la awm a ni. Umm. Reiek a hming putna fak dik tak sa chu ka hre chiah lem lo chutiang bak chuan. Aw e, a bengvar thlak hrim hrim e khalai kha. Umm. Tichuan, hei i hming hi ah KC Thanga niin ka hria a. Aw, ni e. Aw, chu chu a lo nih si chuan KC khan lam kha nei ngeiin ka ring a, enge a awmzia ni ta le? K khan khuang a nia. Aw. C khan chawi. Aw. Thanga maw? Aw. KC Thanga khuang chawi Thanga. Aw. A ni ta a ni. Aw. Chu chu kan sawi sei hlek anga. Umm. Ka pa pa, ka pu. Aw. I chhing puia nia. Umm. Chu chuan Ailawng hi a dintu tak tak a nia. Aw. An rauhsan hnu a dintu awm hmasa ber. Umm. Chung lai te pawh chu thui deuh tak sawi tur a awm a. Umm. Kha khan khuang a chawi a ni. E, a va ropui ve. Khuang chawi hmasa ber leh khuang chawi hnung ber Ailawngah a ni a. Umm. Tun thleng hian Hriangzau lian tak mai. Aw. Hawlai luipui kan tih bulah khuan a la ding luah mai a. Aw. Chu chu ka pu khuang chawi dawn khan kha sial kha an man hlei thei lo va. Chu siang thingkungah chuan an kam a thang kha. Aw. An tah chuan an hual awk ta a. Sekam aw siang An ti ta a ni chu chu. E, a ni maw? Chumi ka pu khuang chawi chawi chuan ka hming hi sak a ni ta a ni. Aw. Khuang chawi thanga, KC thanga tih kha maw? Va ropui ve. Mizo sakhua ah chuan, Mizo nunah chuan khuang chawi, khuang chawi nu, khuang chawi pa, khuang chawi kan tih ah kha a ropui em em mai kha nia. A nia lawm. Umm. Chuvangin in thlahtute tangin kha in ropui khawp mai a. Tichuan i hre thoin ka ring a, khuang chawi tura tih mak maw thil awm kha awm vein ka hria a. Khangah khan eng eng te nge thangthar tena kan hriat tawh si lo. Khuang chawi thei dinhmun a ding tur khan eng eng nge te nge tih ngai tih te kha an sawi em i pu ten i pa ten? Kha ka an sawi hran lova mahse langin ram lama thang chhuah leh in lama thang chhuah hi a awm a. Aw. Khuang chawi tur khan chuan ni e, hei ei leh inah te pawh mi in to delh mi tih te ah tin sial an khuang an chawi dawn khan an chhun a ngai a, khang ang sial te kha khang lai pawisa hun lai phei khan chuan ei tur phei chuan thil Tih mai mai a ni lo va. Aw. Mi awm thei leh mi khawsa thei. Umm. Chung chuang deuh hret te tih a ni a. Aw. I a ngai thil ang kha chu ram lam thang chhuah ang chuan a ni lem lo. Umm. Ram lam thang chhuah te hian chuan a muvan lai, rul ngan, sakhi, sakei, savawm han tih sa hrang hrang kah te kha a ni a. Khatiang chi kha chu a ni ve lem lo in lam thang chhuah hian chuan. Umm. A ni chu. Chuan in lam thang chhuah taka chu han sawi belh zau hlek dan a awm em? A awm thei ang a, mahse langin in lam thang chhuah hian khami thang chhuah a kha khuang chawi zawh za zo an ni a. Kha khan chuan diar tial an khim thei a ni. Aw. Tin, leikapui, Mizo leikapui kha kha an dawh thei a. Tin, tukverh kawngkhar, tukverh maw kha kha an nei thei bawk a ni. Zau dawh kan han tiang deuh chi kha a ni. Thei lo, nei phal pawh ni lo. Nei phal pawh ni lo va ni. A enga chu mawi tih? A min a zawngin tukverh han ti te, leikapui han neih te pawh kha a remchang changin a ti ve theih leh phal a ni lo va ni. Hmanlai danah chuan. Khang kha zawh za zo pa an nih avangin an kawppui an nupui te pawh kha Khatiang zawnga chawimawi kha an chawimawina khan khum ve tho a ni. Aw e. An pasal ten khuang an chawi chuan khuang chawi pa nia anmahni aw an nupui te pawh kha khuang chawi nu tih kha an hlawh lo thei dawn lo a ni maw? Hlawh lo thei lo aw. A ropui dawn ve aw an pasal te zar an lo zo hle dawn tihna kha nia. Aw tin i khang bakah khan Dear tial an neih bakah khan hei i darkhuang darmang han ti te khang te pawh kha hmanlai chuan mina zawng neih phak loh a nia khatiang ho chawimawi phui tiang khang te khan khang ang chi kha chu an nei a, thi te pawh thi hna, thi val han ti te khang ho pawh kha an nei ta bik a ni. Keini pawn rei deuh kan nei a. A ni chu. Chu chutianga zau han dawh tawh thangchhuah tawh ang chi kha chu Pialral ah chuan ropui takin an lut mup mup mai dawn a va ni awm ve. E, hmanlai ngaihdanah chuan Pialral ah chuan thangchhuah zawh za zo nu leh pa chu faisa a chawm tura ngaih an ni. Tunlai Kristian ringtute vanramah Lal Isua hnena kan awm ngei ngei tur anga rinna hi a ni. Kristiana nen pawh hian inzawmna thui tak a lo awm a ni. Umm. A ni chu. A, a, hnam tin mai hian kan sawi tawh thin angin awmze nei takin sakhuana hi kan lo kalpui theuh mai a. Ni e. Kan kalpui dan erawh inang lo a ni mai a. Aw. A, Mizo sakhua hi a ropui ve ang reng khawpin ka hria. Ekhei, Kristianna a luh hma khan an lo Kristian daih tawh ti ila, lehlam takah chuan kan sawi sual lovang tih tur a nia. An an ram kal a, khua tlai an ti a. An chawfun atang khan an ei ve tur te kha an theh darh a, a nih loh leh an chawfun a hna te khan ei ban kha an nei an rawn ei ve turin, khuanu ei turin. Tun thleng pawn kha tawngkam kha khuanu tih hi kan hla thu tawng upa pawh kan la hmang hlawm a ni. Chuvangin, Kristiana lo luh hma pawh khan awm ngei a hriatna, tanpuitu awm ngei a hriatna, an ramva leh an thangkam, thangpui an kam pawn. Chu chu kan pi leh pu ten khuanu hnenah an lo dil thin a ni. Khuanuin malsawm rawh se han tih te. A khatiang neuh neuh kha a tam mai. Kei khatiang Mizo nun hlui leh an sakhuana kal phung te hi ngaihnawm ka tih zawng tak a nia. Nia, ngaihnawm e. I heng hi kan Mizo nihna dik tak pawh a nia. Ka ngaihdanah chuan ka sawi tawh a hmanah mi ka kawmna pawh kan lehkha thiamna kan changkanna heng hian kan Mizo nun hlui te hi kal pel lul lo se la. A nia lawm. Ka ti thin a. Ni e, keimahni hnam nun zia. A tunlai tawng takin kan tradition kan hei hi kan kal pel a kan hlauh chuan Mizo kan nihna kha kan hlauh tlat. Aw a chiah mai. Hei hi ka ti thin a ni sawi ang chuan kan zo nunzia kan hmuhsit a kan kal kan changkan san ni chuan kan hnam chu ngaihtawm khawpin ka ring. Ka ti thin a maw? Ni teh reng mai. Hei hi kan chhawm nun tik apiangin hnam hi a ding chhuak ang a, hnam hi a zahawm bawk ang. Kan hnam tih dan kan zahpui erawh chuan hnam a boral ang. Kan hnam maw laia kan chet dan te hi zahpui tur a ni lo a. E khai zahpui tur ni lo te hi zahpui tur a ni lo a. Lu kan lo lak thin te leh kan inthawi dan kalphung zawng zawng te kha sawi hreh tur pawh a ni lo, a ropui zawk a. Ni e. Chuvang chuan i ka tuina zawng tak kan sawi dun si kan sawi ve ta teuh a. A, sawi che ve. Ni e, a nuam alawm. Chuvangin kan hnam zia, kan nun zia te hi hmusit lo ila, kan thangthar hian chawi nung zawk zel ila. Chawi nun zel tur ni e. A tha khawp ang. Hnam, mahni hnam hmusit leh mahni hnam zia i mausama ngai pawimawh lo hnam reh reh chu hei kan hriat chinah pawh an ral, chim ral an hlawh hma khawp mai. Ni e, khung kan thlak lawk kachari te pawh an nih khu. Aw, Ni tlat. Tichuan, ka lam kha chu ka sawi tui dawn ve tlat zel a, kan kalsan daih thei. A mi kawm kan ni a, kawmtu zawk in a sawi tui ve vak hi rem thin lo. Chutiang pi pu te puithuna leh sakhuana thilah chuan nichina ka rawn sawi zauh mai thih thiap kan han tih ah khan awmzia eng chen nge a neih ve le? Engtin a? Thih thiap khan eng chen nge Mizo sakhua leh kalphung Mizo nunah khan pawimawhna leh eng emaw a neih ve le? Pawimawhna a Hei hi neih chu ve le? thih thiap pakhat chu ka hre thui lo khawp mai a. Mahse, ka hmuh ni lovin ka thiam paina thih thiap chanchin a sawi erawh chu ka hria a. Chu chu A ni mai a ka hriatna chu. Mizo nuna khatianga thil pawimawh tak a zuk hawlh lem chu ka hre lem lo va. Mahse thil mak tak chu a nia ti thi thiap hi sakei chi khat a nia. Thil awm zen zen lo hmuh mai mai zen zen lem loh chu a ni awm e. Kan thianpa khawthlang a mi khuan a sawi a. Kan u a ti mai a, hming tak pawh kha ka lo zawt lem lo va. Chu chuan ka ram vak a ngal rual ka chhui a. A lo chhui ve tu kha a awm tlat mai a ti. Tin, an chhui bakah khan a hnu hi a rul chuk zel a tia, a rul chuk an tia chu. Hetian an kalna pangai khan an kal a, an kalna pangai kal lo khan an peng a, an kalna khan a lo let leh a, khatiang chi kha rul chuk an tia chu nia maw? A hnu rul chuk an tia chu. Tah khan a rul chuk zawng khan a kal leh mai thin a. Eng sakei nge niang aw? Ka tia ka fimkhur khawp mai a. A tawpah chuan lungpuiah hian ka lawn ta. Tah hian a lo kal leh ngei ang ka tia. A lo kal kha kan hmu hi a hmui hmul hi a phu sup sup mai ka hria ti. A tial dan pawh hi sakei tial ang hi a ni lova tia lo. Hei sakei dang thenkhat te chu hei hlai hlai ba an tih te chu a sen deuh thuak a. Chuti ni lem lo, hei sakei keilai zia an ti ang deuh hian han dep thuk thuk ang chi te pawh hi a nia. Mahse tiang hi ni ve lo va ti. A zia hi A dung zui zawng hian lian deuh deuh hian a awm a. A kham phei hian lian deuh deuh hian a awm leh tlat mai a ti. Chunga hmul zawng zawng chu an che nauh nauh hian ka hmu a ti a lo. A va rapthlak dangdam ve le. Nia. Han kah loh kha a ni si lo va. Kan kap ta a dar thuamah hian kan kap a chhuk zawng deuh a kap hi ka ni bawk a. A zuang lawp mai an zuang pawh chu a hma aiin ka hmu lian a ti. Lian pui mai hi niin ka hria a. Ka chhuk mai ngam lo va. A kaptu pawh kha sa kap thei tak pa sal tha tak tho va nia a ti. Tichuan, kan ngaithla deuh a, a thih leh thih loh kha. A thih dawn chuan thih thiap a ti vak mai na tia lawm. Ring deuh mai hian hai rual loh hian. Tichuan ka zuk ve thla ta ka chhuk thla a. A bawk khup hian a lo thi zun mai a ti. Ka haw ta a tukah khan ah sakei pawh ni se langin sakei danglam tak zawng an ti phawt mai a, engdekhaw pawh ni se a sa te pawh a lak tlak ang ang te pawh kan la ngan tia thian ho te nen kan zuk kal a. Mahse, tumah khan lak kan tum lo. A danglam tlat mai a. Mi rap na tak hi a nei tlat mai a, kan haw leh thlawt a ti. Chu chu thithiap chanchin min hrilh chu ka hriat a ni mai. A len lam a sawi em? Sum a sum a sum zawng kha nia kha tih hun lai. Sum ruk a ting lo deuh mahse langin ramsa sum ruk hi chu in lam vawk sum ruk ai hian chuan tling lo deuh hlek pawh hi an ti tling mai a. Sum nga tha han ti tur a nia, mahse sum ruk kan ti a ti. A nih thei thenkhat hian thih thiap chu a beng kawm hi thuah sarih a ni e an tih thin hi. Aw a ti, chu pawh chuan thuah sarih a ti. A nih chuan thih thiap hi hriat dan a in ang ta lo zung mai tlat mai a maw? Khami a beng kawm thuah sarih tih kha chu an sawi dan tlangpui ah lo ngai ta ila. Aw, hei hi chu a sawi chu pawh chu. A len lam ah hian sanghar bawr vel turah hian ka lo ngai a, an sawi dan tlangpui ah hian. A chu min hrilh tupa chuan sum nga tha han tih turin emaw mahse ramsa he chu a uar zawng deuh hret hian an sawi thin a, sum ruk An kan an ti a, eh a tling chu a tling lo a ti. Eh a ni a van beng var thlak em aw. Ngawr tunai thianpa kha khawi khua nge a la dam em? Eh dam tawh lo englo umm chhippui khua khua nia maw? Aw a hming i hre thei em? I la hria em? Aw Laikunga, Sairangah khuan an rawn awm chho va. A boral tawh. Am ni chu a, a chhipui ho chuan an hmuhpui ngei dawn a, upa deuh chuan an hriatpui ngei ang le. An hriatpui an awm ang ka ring. Aw, a bengvar thlak e. Kan khaw chhunga thil awm a ni tlat mai a. Aw, sa Han beih chungchangah hian han sawi tur deuh eng emaw han chet chhiat na deuh emaw sa danglam leh mak deuh i tawn leh han beih tum te i nei em? A, heti lampang hi chu ka nei vak lo. Umm. A sat hian erawh chuan ka sat ve hrim hrim a. Aw. Ram vak nasa tak mai chhunah ka ram vak a zanah ka chhunzawm leh a. I han kah ve nil dial te chu ka nei a. Mahse langin an tawn hlauh awm tak tak erawh chu ka nei lem lo vawikhat kha chu savawm ka nei a, sanghal ngalpui kha ka nei ve chu chu han sawi awm deuh chu a ni mai a, a dang chu ka nei lutuk lem lo. E, chu engtin nge thil han thlen dan ni le? Aw, sanghal kha han sawi hmasa ila. Umm. Chu pawh chu ka kah hliam a ni lo va, ka thiante kah a nia. Aw. Kan chhui khat rin ai tak khan an na viau tura kan ngaih kha lo na viau lem lo a. Aw. A ke hnung lam a bawp ruh erawh hi chu lo kap tliak a. Umm. Mahse ramsa na nana an la che chak thei hle mai a. Aw. Mi rawn kan kal phei kha a hma khan tih dan vel tur kha a upa te kan ni bawk a ka sawi vel a. Umm. Pasal tha Hnungzuitu hi ngalmal phei hian chuan a la zawk duh khawp mai a, pasal tha hi hmasa zawk mah se a chhan chu hawk a rawn tih hian pasal tha kha chu a sirah an per a, a ni lo leh an tlu phei a. A hnunga mi khan kha khan chang a hriat ve lo khan avang khan a hnunga mi kha a la ta thin a. Tih vel te kha ka sawi a. Aw. Chu chuan min rawn um pha lo deuh hret khan an rawn kal a. Umm. Ngawi hnai tawng thawm dim ang kan ti a. Umm. Mi rawn bei ta mai siah a. Ka thiante khan khamit An lo naupang deuh hlek bawk a. Umm. Lo per bosan ta mai bawk si a. Aw. Ka silai pawh khan kap hman bik tawh hlek lo ve. Umm. Tin, kan hain nawr velah khan ka silai kha A nawr per daih bawk si a, a tauh per a tauh hi na deuh mai a nia. Aw etna. Khata mi rawn nawr leh kha ka chem khat ka la ta. Umm. An han inbei. Min rawn nawr ve leh khan a hmui ta tawp thin ka sat teng ka ti khan sat thin a. A hmui kha ka hlei thei chuang si lo. E kan in nawr nasa mai a chu chuan. Mahse min ti na lem lova ka lo inrin ve em avang khan. Mahse min to fur ho hian chuan ngal hi tliak emaw ni tih tur a na hi chu ni. To nat tak a ni. Chu chu ka thiante kha nakinah khan tlema rual u deuh te khan lo tlan a, khatia kan han inbeih loh ka inthen lai tak khan rawn kap ta hlauh a, min rawn chhan chhuak ta alawm tih chu lo sela chu min min sawi sa hrep mai thei a ni. Sum nga vel zet hi sum nga ai chuan a lian hret. Aw. Alpui hi a nia. Umm. A lo kawlh nasa mai a lo nia. Umm. A nih chuan sanghal sum sarih sum riat ngho nghal chang ngho nei ven ver vur tawh phei chu an lo va hlauh awm dawn ve le. E khai khai khai. Hetia an hmui hmawr an han lek zauh hian a pawi tur ang hi chu pawi nghal vek tawh mai ni. Umm. Heng te phei hi chu Mihring an an la reng reng hi an ke leh inka ke leh ke inkarah an tlan lut an phur thlu tawp hi a phur thluk tawp hman hian chuan a ngho hian an mal pui tawn tawn ah hian thler duai zel mai a ni. Chuti khawp chuan tuan rang a maw? Tuan rang hle, fei khawh ang zawk tak tak chu an lo ni mai a. A ni e. Tin chu lo chu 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 ka tan ve a ni mai a. Ka van nei a kan sa hi kan ti hliam lutuk lem lo va. Thiante nena kan ram vah pawh hian vawi khat erawh chu savawm chu pawh chu ka u fapa nen kan nia. Khama bawng awm lai khan khama bawng a tla thin kha Tlem a lo nam deuh hlek ka savawm khan an lo ei thin a lo niang. Rinthu rinthu khan bawng tla savawm in a tlan awm mai thei nia pel phei mai mai ten ka ti tlai tawh khawp mai a. Ni hi tlat suar suar tawh. Ka hmasa khami kha savawm kha kan hmu zawk. Ka nau lampangah kha ni sia ka kah chuan ka nau kha kah tel la ngai dawn a. Mahse van nei siam khan ka nau khan an Khami bawng a lo tlan an zuang zawk a kha an kap nghal thawr mai a, a che thawt mai a. Ka pate ka kap thelh chiang hle mai a ti a. Ei thelh lo kha i fuh khawp mai. Fuh lo ka thelh alawm a zuang lai nia a ti a. Ui leh savawm chu an in ang. Ui pawh i vawm fuh chuan a che ngei ngei ang. I vawm fuh lo chu a che miah lo vang. Chutiang chiah chuan savawm pawh a ni chiah. Hmanah pawh ka kap tawh lo ka ti a. Kan zuk en thla ka thi kha lo bu ta tlawrh mai a. A tlai tawh sia kan han chhui thla tur kha a mi la naupang deuh nen a mau hmun thim rup maiah khan chhui luh kha ngai tawh sia. Ngawi rawh. Kal hmasak kha a seh deuh ta tlat mai a. E, i hla vak lo. Savawm hmui la kan tia ni lo mi? Khawi nge kan hmasang ah? Mahse mi rawn beih a ka inrin hman chuan ka silai hi puak ngei ngei dawn a. Tah khan mi rawn bei zui thei a ni a, mi rawn beih chuan savawm tha te chu mihring thain a hneh lo reng reng a. Min bawh bet a nih pawn ka chunga awm laiin rawn kap miah suang che khati a ni. I rawn kap a nih pawn tian a kham pheiin a savawm hawh zawng khan a kham pheiin Chhuk zawng ni lovin i kap dawn nia ka ti a. Te ka inhrilh zo kha a thi te kha kan hmu thla ta nuai zel a. Kan thlangah khan lo awm rawn hnawl chho mai chu keini kan chhuk tan siah. Ani rawn chho tan tawh bawk siah. Lungpui kan phen zak zak mah mahse a chena lutuk thei tawh lo va hlavin a tah khan tih dan kha rilru mumal put theih a ni tawh si lo ka nau kha lehlam pang lungpui lehlam pang kha tlan rawh ka ti lehlam pang khan an tlan ka khami zawk a kha An bei tur kha ka kap hman anga ti kha ka nia. An bei tur kha an um chho tan chiah kha kan kap ta hlauh mai a kei khan. Tah chuan tlema ka zawh chhak lampang mah hi thleng tawh a. Khami lo let lum thla khan mi rawn bei thla leh. Silai mu thum hman tawh bawk si lo. Chema beih rual kha ni si lo va. Chu chuan kan buai khawp mai. A hlauhawm dawn hle mai a. E, khaia rawl a ring sipin a khawk rum rup. A lian. khawp mai chu sum ruk a tling zak. E sum ruk tling chin ngat phei hi chu an chak dawn lutuk a an kut kan han tih mai an ban rek te pawh ti ta ila. E lian An ban rek zawngin sawi ta ila a hrawl em mai chak tur an lo ni. Chu a a dawi deuh tan chuan chi ai hle na tham a ni mai a. Ni e, chi ai loh hetiang ah hian a ngai thin a. Mahse, ni e keini ang dawi deuh hi chu kan chi ai mai a. Huaisen deuh te hi chu an siam neih khan hre ran thin a. Siam neih hriat hun lai a nia. Chu pawh chuan eng emaw ti ti khan mi rawn a vawi khat phei kha chu min seh lo na ka ke khan chuan a rawn man hman alawm. Mahse chhuk zawng a lo tal ve kha ka nih bawk avang khan ka tal pit hman hman va silai kha ka dawm reng bawk avang khan silai mu kha rang deuhin kan thun a, an ni a lo chau tawh bawk nen khan hmun leh hmun ti tih ah khan kan in that thei ta hram alawm. Khai, a ropui khawp mai. Sam in leh ho nei kawp phei hi chu an buai thlak hian Ni e, an tin a tha si an hmuh a tha si a. Hmanrua a ni zel mai si an tin pakhat pawh kha. Ni e. Mihring te tan chuan kut lawng te ngat phei chuan a chet ngaihna hi awm lo reng reng a. A sa hi chu nia han kah ve zeuh zeuh mah ila i sa han hlauhawm leh ka tiang tak tak kha chu ka tawng tam lo.